no chi zuar mel thale Puitling Daniela itsu anche na khopuya chuan alar vet khop maya amel that baka apian chu analin mi pafa to phot chuan an hisab vekang ti tur khopin a it oma mel that na zong nei tu ni oma moi ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u Daniela itsu zantin in zuar trinin tlangwal pakhat Franco chuan nal titakin athlir vonga pathian thil siam moi tak chu nal ati in no chi zuar Daniela itsu a otlom top ani ber mai Daniela itsu vapanin meltra ati thu an shrila lottery aman thu shrilin euro million li lai aman thu an shrila Daniela itsu abula cheng tura somin thlatin euro nuai khat apek tur thu an shrila mangai na aya sum ngai poimo Daniela itsu an lorem ti in Franco atsu azui ho a sum a mu na turani phot chuan Franco nu puile matran po chu poiti na pakhat ma anei lo olsam taka games manga poisa hlo chu theina Winzo FC kalomel riati rangcheu tuna hian captain kulpon khelmekin Winzo FC hian games za chuang khel tur a ommeka olsam taka sumlak lu theina ani awangin ati dan ka hril don cheu ani Winzo games zinga pakhat ludo hi kalo khelta a few moments later midang nen in tumin he na kalo chang hlova kasum hu chuat chu ka wallet a lutin ka bank account nen thun zomin olsam takin kala chuak theita ani game chi hrang za chuang khel tura oma wangin ithiam chi entirnan karom cricket pule games chi dang khel tura oma idu ber kha khelin poisa I mu chuak thei ani description a hian Winzo download na link ka da a olsam taka poisa lo chu idu chuan ron khel vero le Daniela itsuan Franco chu zui ho in sum a mu na turani phot chuan nula mel thatak ni ma sela tlangwal mel chhedo do po kopdu zelin sum a om chuan Daniela hi angai zon thei ani ber mai Franco chu hat teka wanga boy thutin atluwa Daniela itsuan boy pui ngal vatin doctor an ko ngala doctor chuan enkol ngal zungin Daniela hian kopui anei hrisel don lo ni in alang bok Franco chu rondam pa ngai le in Daniela itsu a invel a enpuya in zau taka cheng lo ma sela sum anei miawa wangin Daniela itsuan a chena in thar tur chu nuam ati mel viau maya Franco an hena chuan inupuyang che in min ngaila kachunga engpo iti theyang tia hrilin asil fen chu an phela Franco chuan pathian thil siam moi tak chu en rengin Daniela hi a mel that baka apian anal ema in khai thlizuarin mi pa to phot chuan chhelo anti vek ani ber mai Franco muhil chu alam chuan ti harin atho ngal vata Daniela itsu abula alo mutto lawa wangin an zongkuala a mu mai lawa wangin chaukalam chu an pana Daniela itsuan a coffee in tur chu lo siam sakin amut kornem phei chuan a mel thazual ema Franco chuan nula chhelo tak chen puya nei chu nuamati in a hring nun khohar lutuk po azia pha sotin a hrebok Franco chu nakal turin a in siam mola Daniela itsuan apasal ang chi a boy puin Franco po a hlim viau maya tlangwal senior ngai saktu nei lo ani ve to awangin bial nu chhelo le it omzet anei chu nuam ati ve hle Daniela inen chuan in mu zawin Franco chuan nakal turin a chu asana stepa a chu lai chuan alung thalo kha ron chuak le in a che suala Daniela chuan boipui ngal vatin Franco hi a hrisel si lova meichia han stratut ve chi ani lo baka Daniela te ang nula hleitling lu lutuk kop tur khopin a hrisel big lo ani Franco chuan a thian doctor kha kholin Dr. Andre chu alo thleng ngal vata Franco chen pui Daniela chu mu in a pian tilangnal zual turin taksa hreng mar thei thuam alo in bela Daniela chu komfalin chhelo ati viau maya
Franco chuan a phu lo lutuk ti hre thiam ve ngalin doctor apo chuan an be seya ni ma sela doctor tursum ane velo awangin Daniela I chuan chu doctor chu a be thavak pe big lo ani cholkar to pania Daniela I le Franco chu tuipui kama chuan leng dunin anin khuat lo mel viau maya Daniela I chuan kwa do tlatin akhat moi tokin Franco chu an mu le thina Franco po chuan nuama ti in tleirol thale ang maya chuan a in ngaya Daniela I chu suma wanga abula omni ma sela Franco hian a hmangai burto ani bermai Franco chuan a thian doctor chu cho e a somin zanria an kil hova Daniela I adu zia thu hrilin no chizuar ani thu ero a hril du big lova doctor chuan a thiam pa chu thi ru hle in nula hleitling lu a chai tluk dan chu a hriat chak baka a thiam pa chu van nei ati ve hle zanania Franco chuan a thiam pa chu khol le in a thian nu Daniela I chu anom samlo thu an hrila doctor chuan vapan ngal vatin Daniela I chu an enkol ngal zunga Daniela I chuan asil fen chu phelvekin saruak ngal ngatin doctor ma chuan an muzuar maya doctor chuan endikin a omdan adang lam thuta doctor chu ni khohrelo vatlu in natlok na po omlovin a boral zuita ani doctor chu William ni in Franco chuan a thiam pa thina chu atur viau maya tur viau ma se ti thei anei lo baka nula chhelo zet Daniela I akola wang chuan hre om lutuk lovin atur thei pha a Daniela I chuan Franco a ril runat na chu lo hre thiam ve in atak samoi na hmanga hnem atum baka a in phel deuh renga Franco a ril runa chu a hnem ve ani Franco chuan nuam takin anun a hmang chho ve zela a hna chu thataka thok ve zelin adang lam ta chu a tho puite po chuan an lo hre thiam ve a Franco chuan bian lu chhelo zet anei thu soin a tho puite chuan mu ve an chak thu an han hrila Franco an hna bang chu a in lama an zui ho a bian lu chhelo tak chu om lovin Franco chuan a chan a hrebik lova a thian te chuan dot a soya ngain Franco chu an rin lo pha ta ani Franco chuan Daniela I chu zongin a in zorna hmuna chuan ava hmuwa Daniela I chuan dor tu nei le to in chu pa hne na chuan meiche fel tak ni atum thu hrilin meiche fel tak ni harsat zia thu an hrila chung kon neya nun pa ngai taka nun chu ha thlak ati thu soin chu pawalai nen chuan anin stratut na hmun tur ruma chuan anin zui lut ta ani Franco chuan poisa anga ti an hriata wangin no chi zuar no pangte chuan asum ei saktum ranin Franco chu an lema Franco chuan du chi alo ma sela Daniela I achana wang chuan chu tleirol te chu ho pui mai an tuma an ho konga chuan in ngai tu harin Daniela I chu mu tumin an kir le a Daniela I le pawalaya po chu in stratut zo to in ruma trangin an ron chuaka Franco chuan Daniela I chu mu in a hmangai thu an hrila sum nei lo ta ilamin du angem tia zotin Daniela I chuan sum chu engatan ma ati lo thu hrilin ama hmangai tu diktak ama mo thu in alo changa Franco nen chuan in ngai dam tonin in lama chuan anin zui hole a in remnan in stratutin an thom arin ema wang chuan Franco a thenom nu chuan angai theilova an kongkhar chu kikin Daniela I nen chuan anin hnial boya Franco thenom nu chuan nang ang meiche in zur mai hi tu mi pa ma in an hmangai tak tak lowang che ti in deu so takin atong khuma Daniela I chuan nang ang meiche thing be lutuk in cheidan thiam boxi lo hi tu mi pa ma in an du big lawang che ti in a chang le ta Franco chuan lo threlin meiche in ti boy thel chu te te khoi pal a ol ati ve hle Franco anen chuan ti dunin Franco chuan sum nei lo ta ila min la du thawangem kabula ila om du angem ti in an zota Daniela I chuan changlem lovin Franco chuan a hmangai zia thu an hrila Daniela I chu hmangai na diktaka a hmangai thu hrilin Daniela I chuan Franco chu a uang mai lo ti a hreve bok
Daniela i chuan mi ho satak pakhat chartharin pasala nei mai chu an tuma Franco po chuan Daniela i hlimna tur ani phot chuan soisel atum hran lova Daniela i chu thataka thlain i hlimna tur ani phot chuan ka kiang mei ta nge tia bia thu hlanin ril runa takin abial nu chu akal sana Daniela i chuan pasal ho satak nein chupa chuan stratut an tuma Daniela i chuan Franco akha ahmangai ti in hrechuakin mi padang han mut pui chu a thei to lova a pasal chu kalsan ngalin a bungrua zong nen Franco chena in lam chu a pan le ta ani Franco chu va mu in a then omnu alo in hau pui hrep nen khan nuam an lo ti du na Daniela i chuan Franco chu mufalin a hmangai zia thu hril pa in a tel lova a om thei to lo thu an hrila Franco chuan thu dik tak Daniela i chu an hrila lottery engma aman lo thu hrilin sum anei lo thu an hrila Daniela i chu thinrim ve do masala Franco chuan thiam takin Daniela i chu a song bola ti chuan anin rem nan in stratutin Franco nen chuan in hmangai taka omdun an tumbok Franco thiante chu ron lengin Daniela i chu zei takin alama Franco thiante chuan chhelo an ti in Daniela i an nei theinan chuan engzat po in sen an huam veka Daniela i chu chhelo in hmel thaviau ma sala Franco ata anitlat to